tuna kan mulai me ki kan sahapa ni ani hian fanu pahnih le fapa pahnih ania a fapa pahnih te chu duat le in a fanu pahnih te ro chu musitin anin atangin hnawtchhuak hial ani a mai ro chu video tawp meuh chuan enge achunga thleng kan thlir zel donia tuna kan ngai thla kho tur hi abul ngai omten mit ngai yan hmu ni a mit ngai hmu tu te chuan makan ti in rap thlak pon ti hle kan sahap ti mingpu pathian hena ni tin tung trai thin chu kar khat chung meuh achan chin hriat ani to lo in ro pui tak get kong kharing kal chunga chuan thil engemaw in tara a chunga thil thleng chu tuman hrian om lo ni khat chu a fanu te pahnih chuan an pa kan sahap chu a thi to thu an soya a room atanga ruang cheto tak lak chhuan ni lai khan a then om ka veng te chu amang an man hle kan sahap ruang chu rap thlak ta ka ti chiat ani a abul nai en ngam po om meuh lo chu thu chuan kho chung chu mei ala ang mei na kang kai thoya mi zong zong chuan chan chin chin mak tin an sei du hle mi hausa tak te po hi kudrokin an chatuan hmun lam panin an liam thin ani kan sahap chuan a fapa te chu chung em thina ingwanga chung veu thin nge ni ti chu a fanu te pahnih te an lo lan atang hian hriat chu ani ta ni kan sa fanu te pahnih chuan an pa ruang chu thlan mual am pan puya an ka pen chu ruang ri ti ai ma in an hun kal to a an phur ri ta wangin a sak jok kan sa pan a fapa te pahnih chu chuang hle ma se an mel hmu tur ro chu om hau lo khovel thriata chuan hei hi thu tak ai rin tlak jok ani tlat fanu te chu an dam chunga hri om tur jok an ni a an suang to na po rap thlak tak ani chung a fanu te chu a rong rak thlak tak tu ma khoi pe lo phum tu ani ta bok thamol an thlen hnu chuan chu thil ai mak le rap thlak jok oma a ruang chu le a chuan an muta ma se a vuina tong trai mang tu man om lo mi pui te chuan kan sa pa hian eng sual nge nei a thi hnuwa po kar khat chu meu tu man a thi kan threlowa eng wang nge a ruang hi room chunga kal khum reng he tianga thlen chan hi eng wang nge ni ang ti in zona tam tak anin zota a tak taka chuan hi chapona nun du da na le mani in du tok na awanga thleng ani kan sa hapa chu mi lulul tak de tol hlom tak ani a ani chuan me che te chu a musit thin hle me che hring chu musit na le huan na ina khata ni ringot anuna chuan me che te chuan lut na le poimo na nei lo ti ila adik ber ome ano pan la ya le talokila a pi na tang rei vak lawa anu chuan a borol sana nu mangai na adong lo mai ni lo atem chin lo hrim kan sa hap chu apa le apu bula selian ma se nu mangai na dong mi lo ani wangin aril ru khau hle a me che te din mun chu ran vul ang lekin ngai ni atle ro line a hausak na ani le athunei na mang suala me che te chu atan chon infiam na ni ti mai lo chu engma hlut na nei lo a mang tangkaya a hnu a thlau thale mai thin anuna me che ten om zian nei thuk ve lo khop mai apa chuan he tinga nun polo tak le thla da taka mang hi hra chuka ma se bo hnuwa se khong khar tum ang mai ni atlai zota apa in abora san hu pe chuan zalen na asul chok ta ma ti mai tur ani a arap thlak tel me chere thei ve tak ma se mel thatak mai musrap ti hingpu chu nupuya neya musrat chu me se tong tam lo le lau thong ma lo tukani a kan sa hap chuan anupui chu athil ti ain rol boy ngam lawang ti ringbok an in ne tanga kum khat aliam hnuwa chuan pathian mal soma dongin fanu phia duam tak mai neya musrat chu fa phira ne wangin ahlim khera mai ma se a pasal kan sa hap tan chuan van doina rap thlak takani thung fanu nei chana chuan anupui chu puin a thing rim hle a khoi na nei mi lovin anupui chu wat ta hrep mai ni musrap chu na pasal ku thlak chu na ti in a mi tuit lama se a tur ram zela be se na nen pathian hne na atong trai thin bok pathian hne na chuan a suana ngai dam tu le a pasal ku thlak a tro zo theinan a dil thin bok ani chu ta chapa kan sahab chuan thu deng khong tak chu in a fanu te pahnih chu an ina an om ve theilo tu thu chu in a chielo te ina no sen pahnih chu om turin thua chu a ti chuan an chielo te na chuan da ta ni no te pahnih chu an chielo cho chum tu ku ta chuan a hlan ta a chu tianga a fanu te chunga thleng chu
musap chu relu na tak zeta arukin no ten da na chia hlo te ina chuan kalin a fanu te chu va hmu a fa te chu a oma pom betin pathian hne na tong try in ven him sak na te adil sak thina ni no te chuan an nu mel chu shema se an pa ber kan sahapa an chunga anun ron zia le aswo zia chu engma atha thiam si lo hun liam zela kum ni lo liam le meu chuan musrap chuan fa pai le in pathian hne na fapa a hrin theina turin nitin atong try thina a chan chu a pasal hian fanu adu lo ti a hria chian em wang ani pathian chuan ami te tong try na angai thla thina musrap pon fapa phira hring veta fapa nei ta ka wangin musrap chu lom hle a pasal kan sap phe chu alom nu tuk chu anui de reng mai fapa nei ta chu ain chuang hle tuna chuan sang taka vorkaning kom ta ka fapa te hian karo puina an choi sang anga fanu ero chu an chiani ati khamini tangkhan musap chuan a pasalin meche fa hu na chan em a chuak ta kan sahap chuan fanu nei chu an chedong ni na le anun ti chewek tua ngaya ma se engtik ni eng chuan ama huina aruang phurtu tu te ni ti engma hrelo kan sahap tan chuan fanu zong zong chu an chiani top mai hun liam zela a fanu te panhi po me cheno pang then ru ngai na rola no ni veta a fanu te panhi sajile na ziate an inan lo kal piang in thinrim takin lo an kum zia thin heta hian local su in hmel po ka mu pe lo alo ti fo bok an pui hne na chuan a fa ni lo thu te a hril fo bok chu tia ti chang chuan anu pui chu ril ru na takin a tap thin boka a fa ama fa ngai ni thu te po a hril thin bok ma se chu tianga hril chang po chuan a pasal chuan enga ma ngai lo ani chu ti chuan kum tam tak ril ru na le ril ru shom reng rengin huna manga a fanu te ngain huna mang liam bok thin ani chu tia huna man mek lai chuan thrisel lo na nein a hun he kho vela chuasan hun alo ni ta a boral nuwa a fanu te engkol tu no upato tak po chu boral ta tuna chung kan sap in chunga chuan sajele na je te pam tu le ngai sak tu te anom to lo sajele na je ten thawang hau tu an nei tak lawa chuan kan sahap chuan thupe khau tak chuin a fanu te hne na chuan tuna tanga sia hlo an ni tur thu apong ta an relu na veu ma se an din mun chu an du tho pom lo ngot theine si lo a to pa chuan an pa kan sahap chu engti ni amo adang lam be sein an din mun chu lungoi takin pom ve ta ni huna liam zela kan sapa fa te chuan nupin nei ve ta an nupin nei ni a chuan kan sahap chuan ropi tiang berin alom saka poisa po amang nem hle mai kan sahap chu a fapa te tan imphal view ma se a fanu te ro engma le sangai lo thung an mani engkol tu peter chena chuan an ko sak chung som zela thomna tha hak tur pon nei velo ril ru na tak chungin an din mun chu an pom mol ve top mai ni kan sapa fapa te in nei na po kalphal lawin sajia le nak zen hne na ti hian asoya in pani hian in nei na in local ve tur ani lo a chan chu min tu nge ni ti an zo chau chuan kata na za thlak don tuk a chan chu ka fanduwa nang ni hi ka pom ve lo chau ni atia kan sahapan a chu san nu chuan sajia le nak zia te chu in kuin ril nun takin an trap dun vong vonga nak zia chuan in hit fe fein enge thiam lo na kan neya kan pian tir train kan pa hian eng wang nge in atang hem min ho chole atia sajia chu ami tu struk sak pa ku chungin in sum turin lo tia pathian chu alamarel du dik putu te hne na thin kan pa po eng tik nia mo kan laka arelu hi ti ne me na mai theini atia ma se atak taka chuan an pa kan sa berelu ero a khau tel tel jok si an parel ru chu an thelo khar mai an mo nu te pani po chuan chi hlo enin an ena kan sa pan a fanu te pani mela mu piangin a thin rim na chu a le sar in a so sang thin ani a chan chu fanu theng khatin an nu le pa te an ti mol pho thin angin a fanu te hian an ti mol pho ve a hlawani chu wangin a fanu te chu pona po chu phal lewin lekha po zira phal sak lo boka tu ma an biak po phal sak lo an khovel chu chauka chi hlo te omna ko tara chuan an mang thin ani an khovel chu zim hle ni khat chu kan sa pina chom bikhol pakata lo kala bikhol pa leng zia chu tumlok om mi lewin ai mu hlo mai
nang zia chuan za takan si tung rul ma chuan a hruaya chutia nak zia na hruai chu mi khual pa tan engma ni lo ma se nak zia tan chuan a pui hle lo ni kan sa hap chuan nak zia in mi ko si tung ruma hruai ti chu a retheiin ta a thin rim tuk chuan nak zia chu zak ene tel me lovin kong hren nen chuan a vot ta hrepa kong hren a vok chu du tok lo na samai khon va tui chuan lein hal hlum atuma chuti lai chuan sa zia chuan kan sa hap ne na a unau nu chu mi fel takani thu soin ngai dam turin kut sui mewin alo ngen ve thung kan sap min meng chu thin rim na wang chuan a sen ra mai chuta oring takin nangli pani hian ka sul na hin khu bo ni ka thil ti tura min dang ngam mo khat lang wal nen khan in nuya fiam thu in tho te po ka mo nu pa zok hian a mu chau sin tu man ka la ka tang hin an chan him lo che ati ta mi mai thin rim zetin a che hlo te jinga pakhat chu ko wa a mo nu nikon nen chun kal pui ta ni a che hlo pa chun a hlau thong kher mai ma se a pu tho pe kang chun a zui ta a chutia thin rim re deuh nu chuan kan sa hap chuan he in chung tang hian voi khat ma ke pen chok to lawang ati ta ni nak zia le sa zia chu in ku chungin hun roi fen tap du na nak zia chuan sa zia hne na in nit fe chungin kan mule don em ti chu pathian chu in a hria ti na kal san ta ni sa zia chuan a mo nu upazok thu sei chu arukin lo hria a mo nu chu nak zia tor na chuan a lo lom hle ni turani tuna chuan pakhat the chuan ni to a nakina an pahnih a the chu ngai ni ti in a soi an ril ru che om hle mai sa zia chuan chu tiang thu hria ta tang chuan he tiang ru man a zong hi ama ti vek ani ti a ring tlat to a dana a fing phur zual sawa ma se an mo nu upazok chuan rem chang chu a hmu ta tho zan khat chu chauka sa zia chuan na thoka chu ti lai chuan an mo nu upazok u nau pa rahim chu a hne na chuan lokalin moi lo tak chuan vakho sak pe tuma sa zia chuan khongai na dilin alaka moi lo taka om lo turin angen molmol a zo om na ti che sak lo turin ngen ma se an mo nu u nau pa rahim chuan sual ve tum tlata chuta sa zia chu ring taka awin au thom thri in chauka chuan rong kal ta hloma local khom te hne na chuan amonu unau pa rahim chuan thudik lo choin sa zia chuan chauka ama chawakal tura som thu asoya he do soi hi amonu pa jok le kan sa fa pa te pani point an thlop latani chu tiang thu hria chung kan sap chu a thing rim hle maya he mei che hi ina tangin the chu ngal ro atita a chuta amonu pa jok le uno pa te chuan zana zurui chungin khongai na nei me lovin sajia me che khongai thlak tak chu an the chok ta ni khati lai khan amonu upazok me la chuan khoi na alang lo an ro man na a hlo thlin tak wangin alom he jok ti a me la chuan a hmu thei ani an the chuan hu chuan sajia chu beidong takena tapa ma se atam pathianin ro man a duam taka siam sakta jang khat chu anun ti che sak tum tu nge me ra hema chu athil ti dik lo tak tang chuan ai hmu chuaka anun hlui chu kalsanin sum don na lama thei to ba chu a mi zom takani ve to bok so zia chu pathian hne na atong traya asul na tam taka angai dama wangle anun pi chia sak tum tu te atanga anuna vens him saka wangin pathian hne na lom thu soya apai na hmu sit na le ati du na wangin apa chu huatlen tum chuang lo apa hre sel na thale thalo zo turin phone call tlangina bizia thin achang chuan trong kam deng khong tak tak po adon chang tam với khát chu rahim chuan ang hena ipa hian hu thei to pin a hu cha eng wang nge nang hian ngai sak em ti na zota so zia chuan odam takin kapa o ka hriathian karil ru ha dama eng dang ma momo dang ka nei lo ti na changa hun aliam zela kan sa fa pa te pan hi chuan an pa hau sak man te chu thu sakin an in sema an mani mingen an da veka a building liam pui pui te po hral vekin ain sem fai vek kan sa nun chu avoi khan na tan nei engma ni lewin kalsana ni ta afa pa te pani chau ngai chaka afanu te lo tha thlam chu ati sual dera ni ti chu a hre chok ta ni tuna chu no fa pa te pani chuan ku dru kin kalsan to a kan sa hapa chu aroma chuan ama chawina oma angai tu na wak thui hle afanu te pani a thlau thlak tak te chu a hre chok non le a afanu te pani chunga rap thlak taka a kho sa thin chu in chil hle engwang nge khatiang em a rap thlaka alo khosak ti chu ai zon non fowa ma se
tui meuh aru le thei to lo tat a fanu te pahnih nung chang moi le nui mel chuan a vel trap ta fo maya engma pelova ina tanga lo hnawtchhuak awangin in thiam lo nei na khata a in chirin alung a chetak zetani huna liam zela kan sahab chu putar mai ani to awangin a taksa chak lo chho to viawa nana in bom tranin a kho sek ta reng mai a fapa te pahnih chu ko e tumin form nin bethin ma se chana ngai reng lo amonu pe chuan a kol reng awangin a lo hau hrepa rong ko zia su tin a lo vin hrep ma se fanu a huat sajia chuan a ti dan ngain apa din hun thale thalo chu ngai venian bezia apa chuan adin mun chu zepin engma hril du ngai lo voi khat chu a taksa chau awangin tu in tu tak ngel po in khumat tangin a tho chok theilawa a khumatang chuan chunglam enin a thlara wa thla a boral zui ta ni mi ho satak ni thin kan sahab chuan a hun to pa chuan a hmangai a fapa te enkol na po dong lo ngai sak na po dong lo aru ma chuan ngoi rengin a ruang chu oma sajia chuan a pa chu biak te mina kola ma se switch off in ti awangin atu ka khol non le ngat ma se chana mulo apa hne na tanga chana mu tak lawa chuan sajia chu lo thona hlirina khata a omme mei thei ta lo top mai chuti lai chuan abula chuan rahima oma rahim chuan ipa chunga engma thling lawang ti in ril ru hadam takom turin a lo thamon thung nima sela chuti chung chuan a ril ru lan nuam thelo reng renga amut pom thelo hialani ato pa chuan sajia le rahim chu apa mu turin apa chen in lampang panin an kalta a an then omte hne na tangin an chung ko chanchin kim chang chu an thata ani an then omte chuan kan sa fa pa te pan hi chuan an pa ro zong zong in semin an pa chu an chu sana an pa chuan arum tero te bak nei ani ta lo ti chu an lo hrilani sajia chu arelu na khera mai apa omna nian soilam pang pan chuan an kal le ta a kongkhar alawin kalawangin rahim hne na chuan ti chaturina ti a kongkan hon meu chuan apa chu nuna nei to lo ti hriat takin a khoma chuan alo mun muta ni kan sahab chu kar khatkal ta tangkhan alo thi to lo ni a ataksa chu chetan to in ataksa troi rim cherim chuan arum chung chu a fan hne to hle chuta je chuan sajia chu ring takin atap chu khom homa midang lo om vet chuan sajia chung kho hai hle a kan sahab chuan a fanu te hlutna thathiam ngai lo tuna a thi ni ero a fanu te chau hi a runga event tu te om chunani tina soi sap sap bok apa ruang chu arim che to ema wangin tuma abul hnai ang kaldu to lova sajia chuan a una nu la jia chu phone ngalin na chia po apa ruang mutur chuan aron thleng chop chip ve ngala an pa ruang che to tak le rim che zet chu midang tu mai nan mulu lo an hai du lo bok ma se na jele sajia le rahim ta chuan thlan molama kalin an phum ta ni ole ti kan video te du tok don taila kan video ena tangkhanin mei che te mangai na sal jia te chuti rolin ro sum le pai hian kan nu na ti chiat thu te kan te tanga milo enkol tu kan nu le kan pa te sum le pai wanga kan kalsan thin thu te khang song te kha a soidonila tam tak kha video kha na in thuping kan ria mei che khongai thlak tak nu khongai thlak tak te kan ria tin fapa te lak lo tak te kan hmu bokani chu tiang chon pa mei che fa du lo kan hmu boka teng khan thu tam tak khata khan ngai tu tur om ome thlir tu le ngai thatu te pon kan ngai tu na kal thuin kan ring ani au video te milo en saka kaloma min du sak thina in chunga kalom tak zet ani in zawa in thlir tu le ngai thatu zong te hun man nuam le vek ule